episode masalam kan han thir le chuan mu sui le ding zia te kha tumlo devin hanin tonga ta chuan mu sui chuan wu klen lam pan ani thu le konga bo thu chu alo hrila chu ta ding zia point kaldun puya asom ti kan thlir ho to ani kha dinglingi chu ron langin ami po chu alo thavele to thil amhule thei chu a hlim ngei mai ding zia po chu lo thleng ve ngalin ami chutia a that le awang chuanin an hlim tlang ngei mai a chu mai ba ka ding zia chuan a evil spirit purify na tur po a hmu to thu chu alo hrila chutia an hlim em lain ding zia chu dinglingi evil spirit khan ron zen tlang popin ama dinglingi po chu a attack le tang hala chuta dinglingi po alo har chiang hle chu evil spirit la chuan thunun phen chu lo tumin amit po chu alo thale to nge ya chuta achung lam a han en chuan le evil spirit khan in hu lo na arei hle mai ti in dinglingi chu a khumatangin atla thlang hala chuta dinglingi chu boivak vakin pona achuate chuan evil spirit khan a zui ve zela ama chu ron patlangin village ami te chu a that ang te chuan a hmuwa a buai ngei mai chuta leibau village central lama chuan kalin chu mun chu serle sang an kalpuina kha ania chuta chuan evil spirit khan I unau pa I hmudu to loem ni ti in dingling la chuan evil spirit in thunun tir chu tum lovin kati pal u atia chuta evil spirit chuan lu khung ta thawin chumi rual chuan leibau village chief grandpa rip chu ron langin dingling evil spirit chu aron sil ta hala chuta puithiam pa bokha ron lang vele in dingling chu evil spirit ani ti in an village pum chuan tha an du tatlat mai dingling chu tlan chatur chuan atia ma se an man ta thosi chutia an man nu chuan grandpa ripa point puithiam an hena chuan tinge heng thil te hi ti tia zotin ani la chuan an leibau village tan ani thu chuan alo chang ol sam thena in thoina po chu kalpui tumin dingling le grandpa ripa chu chen hangin an serle sang man na chuan an phuara halral thil hlana tan hlan an tum hani chutia anti chuan evil spirit lakatangin an him anin ring ani chuti lain dingling evil spirit bok chuan tuna hian du thangro itaksa kha min luatir don nge ithidon ti in aron zot lea ama mai ba ka village chief athi tel ve tur chu a in thiam lo ve hlea mi puite la chuan an chia lo lo ve in chu pui thiam la chuan an sa khwa na chu lo sei thiam hle in an rin na kong chu a sei war ve khop maya village him zok nan kan tha anga yani ti in a aw durdura mi pui then khat la chuan kan chief kha I that thailawang lo ti ve in an boi nuai ya chuta ani chuan he ka thil ti hi village alo him zok nan ani ti in evil spirit la chuan lo la thlem ve zelin chuta dingling point village ka chhuwa sananga kalo le to lawang lo ti ve te ma se puithiam chuan alo ngai thadu to tlat lo a hal ta thawa a mai cher a theya grandpa ripa chuan na chu ati hlea evil spirit line enge ilanga that vekang lo ti in ma se dingling chuan a spirit phesa chuan lutin evil spirit hena tuma tha adu lo thu chu arhila chuta evil spirit po chu ron thin rimin khat yang te min an tit ve chu le ivain lalal vea lo ti in aman beta dingling point ka spirit phesa hian min that thailo lo ti in chuta a evil spirit chu ron mangin tuntu mairo ama in athunun let zoka chen chu ol sam taka ti chenghalin mi pui then khat le pui thiam pol te chuan an mai cher mangin an lo voma ma se eng thamma chu ani lo pui thiam alain leibau hi ati chedon ani ven him kan ngai alo tia dingling chu beiron ngalin ma se an hne lo hle a pui thiam ber point a technique pakhat chu ron mangin a bel chu a thing reserve chuta chen mangin dingling chu
aman le tang hala ma se ol sam takin chu chen chu ati che tang hala amala chu tan chele ngalin dingling point a vele ngala atum tapopa ma se alo omson mana chuta abel chu thingrile zawin rul pui pahni aron samon tanghala chu mai chu du tok lovin a talisman burn all the home chu aron man chun zom le ngal zata ma se chung a fireball te chuan dingling chu an deng fu lova an pillar zok chu deng fu in atlu chuan no pang te hi adel dona chuta dingling chu rang takat che ngalin awa chan him man rama pui thiam la tan chiat chu lotum vele in aman tahara a evil spirit chuan tha chu achak zek zek to ma se dingling chuan lo control thai ramin chutia boina a fel deuh nu in chen sanate ramwak po chu lo ho in pui thiam chu an man tahara a spirit space lama po evil spirit chu alo khisuka chuta grandpa ripo chu chawti hriat tak hian lingar aron tia chuta dingling chu a evil spirit a man awangin ni khorhelovin awm tangala mi pui te poin evil spirit anilo ti in an village a om chu an phal ve ta dingling po chu ron har vele ngal main grandpa ripan a evil spirit a control thai chu a chuang hle maya dingling chuan a lepeka a thunun zo an rin lo thule an leibau village chu chuasan a that zok arin thu chuan a lo changa chutia akal don che chuan insanate khan lo dang vele in I u ding zian min ringama arin na kan puitlin nge angai lo ti in an lo danga chuta dingling point grandpa rip khatia evil spirit a kain thlak don khan I thunder separate formation mang khan min dang thai tiro ya zotin ani point o ti in alo chang ve maya chuta dingling chuan ka u ka ti boilo nan min zirtir ve thayangem lung chetak hian alo tia grandpa rip a point thailu tuke tia lo changin chuta athan dar po chu ronti chuakin dingling point thing thimewin master atia ani point lom thu lo soin anunna achan sakawang khan ani akuta chen po chu ati che sak vele tangala dingzia te point wu klen get chu wathengin atoken mang chuan ol sam takin an lu thai maya alo moi ngang mai an ma chuan step sang tak lo indo hi an muwa an hu phur ve khop mai ding zia chuan a speed talisman chu ron la chuakin mu sui lain ke in ka chho mayang ti in alo du lova raivak lo hnuwa chuan a chaw chenghal der mai chuta a phun le miel miela wu khlena a kal chu a in thir rum rum mai chu mai chu du tok lovin ding zia min lo puwa te chu alo la ti le ngala ding zia point kanau point ni lo te bung hutin chuta mu sui point u ti in a han kau fiam vela ding zia po chu a phu chiang ngei mai mu sui la chu alo la nuar ang le ta deu dewa chuta sister rongi thil ti fai lai chu mu in ding zia chuan a han aw ngala sister rongi point nang bok mo enge ni le ta ti le abul hnaya chuan wathokin step an chauti a mu chuan anui vak vaka in mol dun e khatian chaute in tum chunia ti in anui vak vaka chuta mu sui chuan nui lo khan min hroi chove jok ta che vin deuh tak hian alo tia chuta ding zia chuan rem changa lo mangin alo tlon zewa sister rong keima chawin min hruaila ani chu achak lutuk alo ti zewa achung lama po chuan sister fengi chu va muin sister rongi akal deuh che chuan musui chuan arel le ta ngala chuta musui bok chuan in hmel hriat tirna te nain a jet a mu che chuan easter stormak pa khan short china sea fantasy lin jet mo he thil hian ka cultivation lama na satakin min pui thei don ani hi alo tia chuti lain an leader gui chuan ron kavin leader gu hena chuan in hmel hriat tirna te chu nain ani po chuan chibai chu lobuk veluamin he nu hi over the divine riamami chaw siang ari nu nen khan anin ang tak zet ani ma se alo tar ve deuh to ani hi chuta ding zia chuan a thil du
a now evil spirit purify nan a legendary elixir refine tak chu muin chuta gui chuan no pang te in legendary elixir refine ya he thil ho mai ni lo evil spirit chak tak te chawin an nei ani ti le attack thut chu arwala dingzia point alo dang ve chata sister fei point tinge ti in alo hrethiam lo ve hlea chuta dingzian hena chuan inautan evil spirit purifying idu tero chu formation iti nan chuan demon suppressing array of all heavena jet talisman ilak phot angai lo ti in an nuaya a om thu chu a hrila chuta dingzia point dinglinge a chan thaina tur om chhun nia a hriada wangin a zuang thlatangala chuta musui chuan alo an khum ve chena tia an khum chen ta ka chuan leader gui po chu lom lovin ama po chu anem thlave ta ngala sister fengi che thailo po chu ron che thai ve to in tinge tia an leader a han zo chuan a destiny ania awan nei chuan alo chuak le mayang ti in alo chang ol sam thena